ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tu truma ve thung chuan thon thu ngaihnawm deuh mai ba ka lung ti leng thei do mai kan ngai thladon ani kan thon thu ngai thlak tu chu wanglai chuai theilo le nunna thi theilo ti ani han lai hian emperor le empress ro pui tak mai hi an oma an la Naupangin an hmel thladon hle maya fanei an du wangin thei to pan chhuah thina mifing te le zol nei tam tak te ronin arsilam te chu zira fa nei thei don le don lo te hri turin an pan thina ma se chung zong zong te po chuan omzia anei thei chuang lova atopa chuan an emperor chuan an bul loka thingtlang khot te takte a chuan putar fin taka om thu alo hreta ni ama chu hroi turin thu a petak ngala ami tir chu ron kir le in emperor hena chuan mifing chuan min momo tu chu ama ngei ron kal ro se alo ti ni ti in aron hrinta a ti chuan emperor le anupui chu mifing in lampan chuan an kalta a an rualin an chia hlo le khonbol tam tak te baka an sipaite an hruai boka putar chuan ral khada tanga an local lai alo mu vele chuan muak turin alo tho chuaka kalo loma chu ma se emperor za om enge hriat du hriat du ni ithil du chuan lungai na a thlen don che chin alo tia emperor chuan chu tiang lam zot tur chen kan local hlei nem fanei thinan mal som namin pe tu hlo bet phun turi nei le nei lo ka ron zot don che lom ti in a changa putar chuan chu tiang chu ka nei lom ma se fa pakhat chu nei don ani fa pa du om tak ni in mel thatak ala ni don ani ma se rei takero in kol thei don lo ani alo tia emperor te no pa chuan hlo bet chu lain hlim takin an hong ta a an ram chu mi zong zong le lal in a thok zong zong te chu an lom hle maya ma se no te pian alo hun chuan chu no te chu engdoi mai na ti top theilo khoparing in ron trap ta maya emperor chuan chu no te hne na chuan khovel thil thatin reng pe ka tiam chung po in no te chu atrap bang thei lo maya ngoi ro le apa fadu takini hi kalal ram so tami te hetami te hi ka pedon che lom trap su le ka fapa inu puyetan lal fanu so tami mo khoi mi poni se ka pem che te a han ti thlo thina atopa chuan chu no te chu atrap abang don lo te hria chuan emperor chuan ka fapa ngoi to roi le tiklai po a wanglai chuai theilo le nunna thi theilo ka pem che atita a chu vele lal fapa trap chu abang ta a lal ina thok te chuan khuang te an bua to torot ten ham boka kar kha chung chu aram pum mai chuan him le lomin lal fapa trap bang chu an lom ta ni chu chumi pano pang chu lo thang zela thil angai to chi tu maya mi fin te hne na thiam na zir turin akal thina zir tur omang chu azir fek zela emperor chu a hlim hleni an rampum chuan lal fapa chu an chuanga a fingin ein zir na saboka lal salomona pahina ani rongat mai ni pa se ni kha chu no pang chu som panga alo thin ni chuan a pa hne na alo kala apa chu ram hruai tu te nen an lo thu khom lai hi ania kapa a hun chu lo thleng ta ka pian tiramin tiam khamin pe toro le a rot ti tamaya chu thu hriat bele chuan emperor chu a ril ru hlim lo mel ta hle maya a fapa hne na chuan enga tinge ni le ka fapa chung thil theilo te chu engtinge ka pek theng cheni khati laya ka tiam na chan te chu I tap ka thlem ban thela tur aniang e ka ti wang ania ti na changa afapa chuan kapa min pe thei ton lo ni chuan khobel puma kalkwalin kalo pian chan tiam ka ni nge chu ke ma nge hen ka zong chok don ni ati tamaya chu vele chuan emperor le akhon bolte akebula chuan ron tluin kal chua lo turin an ron ngen chiang maya khon bol pakhat phei chuan kal lo turan na sataka thlemin ipa hi atar to a chu wang chuan lel thu thlenga I thu mai dona
ni hnuai lal fanu mel thaber inu puya tana pek ini bok ton sin ti in athlem chiam mai boka ma se ril ruwa athutluk na siam to chu aso son tir thei si lova lungpui ang mai na tumaru si ni atopa chuan emperor chuan chung song sok te chu angai to hnu chuan a fapa chu akal rem ti ta a ti chuan a fapa in azin konga amamo turang song song te chu ala khom sakta ni lal sakor ina hian ram chunga sakor thaber peran oma ama saberin chu tlangwal chu sakor ina chuan sakor pakhat thlang turin akal ngala ahan en kwal dan dana adu ber chu awapan hnaya ma se chu sakor mei chu a khoi vele chuan chu sakor chu atlu tamaya atluk pa chuan la dang loading ve te po chu adela anin del chhonga antlu ta vek maya atopa chuan lil fapa chuan chhuwa mai ahan tuma a chhuwa don pa chuan amit chu ahan len kwal le zawa il khata hian sakor dam lo le chaklo hmel tak mai pani na bom kha vek mai hi awa muwa awa pan hnai ta a ameya awa man vele chuan chu sakor chu ron hoi chuakin kapu enge ti turamin du le nang ang ni huai senin min khoi le aphal hi pathian hena kalomani alo tia nget takina ding wa maya lel fapa chuan adu te chu sakor hena chuan hril ta sakor chuan idu mutur chuan ni pa hena ngun nam fei thal le thal boma thalmu tam tak badil photro atlei rol laya akor hak khadil bokla ma se nang ma kut nge hian min enkol photanga yang karuk chung chu bong te a chum ot min pe thin turaniang atia ti chuan lel fapa chu apa hena chuan kalin sakorin amamo tura soite chu avadil ta a emperor chuan lalin thom en kol tu chu kovin an thingrem zong zong chu a hon tir ta a afapa chu adu ber thlang turin atia afapa chuan ni thum zep a hai hnu chuan thingrem pakhat monga chuan apain atlei ro lai lo hak to thom hno le ral thuam te chu a muta a ma se ral thuam te chu an lo tui ek to a ama nge chuan ti fai chu atum ta a karuk chung chuan sakor chu a en kola chu ti pa chuan ral thuam te chu dar thalang ang mai atle in anot thei ta boka lelfa pamel thatak ne na tanga thom hno a fai to thule ral thuam te pe fel ani to thu sakorin na lo hriat vele chuan a in thing ta ngala chu vele a taksa pan khat khat to te chu atla fai ta ngala a aya sakor chak tak pian tha em mai thlapali nei chu alo ding tamaya lelfapa a mu chuan ni thumna kan chuakang ti in a hrila sakor chuan kapu rei tak damang che boina tang chuan i thu angin kom zelang alo tia atuk thumna jing alo thlen chuan lal in chung le rampum puya chuan lungai na na sapak mai alo thlenga an lelfa pamel tha em mai chu pasal tha anga in thuamin ngun nam tlevar mai hu chu homa a sakor a than nge mai chunga chuan chuangin emperor le empress te mai baka khon bol te le lal in na thokte lal deuh te le lal lo jok te baka sipai te chu akal san ta a anni chuan mi tui ta chungin anunna atana hlo mani tin na satakin kal lo turin an nge na ma se ni chuan sakor chu aspar chuan a khenga thli ang mai chakin a tlan chuak ta a anunga chuan emperor thu apek angin sakor chung chuang mi zahni le bungrua le poisa khat ta phur to lai lir ten an zui boka an ram ri omna api alam ram palelen chu an thleng ta a lelfa pa chuan a thil nei zong zong te chu a hnung zui te tu te hena chuan a sem veka du sakna hlanin a kir tir ta vekani atani ro chuan sakor zo thei tok tur ei tur chia ala thunga khochak lam hoi ni thum le zan thum akal hnu chuan mun zol zau tak mai mihring ru ro lo dar nuai na hmun hi a thleng ta a chulai hmun a chawl tura han tin chuan a sakor chuan kapu i hriat tur chu helai hmun hi woodpecker fairy ram ania ani chu arong ema tuma helai hmun hi damin an chuak ngai lo chunu chu fel takani thina ma se thoi lo wangin anu le pain an chian lo a woodpecker a changta ni tuna chana fate nen an oma naktuka ram hnoya son ama chui huang thattur chen a local don ani ama chu alian rap thak le a ma se hlau suang che i thalle thalmu kha kengla kap thei mai turin in ring rangla a tul thut chuan i hmang thei don ani ti in a lo hrita
ti chuan an chawl ha dam ta a zala chuan an in ven chok thunga atuk watria na chuan chulai ram hnuai kal tlang tu chuan an in siam ta a lelfa pa chuan a sakor sedil te chu a han ton tha a hrui te chu han pot het te a chuang ta a thok le khata thil ri rum ri an theta a sakor chuan kapu in ring ro le woodpecker ferry chu lo ka le alo tia a local hnai zel pa chuan rang tak mai hian thingkung pathum chu a ron ti tlek phei ngala ma se sakor chu thli ang mai na ron zuang chuaka woodpecker chu zuan khum lo chowa chuti pa chuan elfa pa chuan woodpecker ke chu alo ka bun saka ka le atum lai tak chuan woodpecker ferry chuan min kap su ka ngai san tlangwal ka tina lowang che aron tia lelfa pa in a ring lo ti a hriat chuan ama thi sen ngei chuan a thu tiam chu a ziak ta ni ti chuan lelfa pa hne na chuan doi ani wangin isakor hi tha thei ani lo doi ani wangin isakor hi tha thei ani lo chuti chu ni lo se ka hem hi nang chenga ka ei dei tong che isia tur chu helai hmun thleng hian tu mi hring ma an la ron kal ngai lo a huai sen zual local te chu solai ru tam tak in hmu na thleng so an local thei chawani atia ti chuan chu ferry ina chuan an kal ta a mi khwal angin tha takin an lo lawma ma se cho eya dokan an ki lai chuan woodpecker ferry chu na tuarin a rum ta a nelfa pa chuan ake alo ka bun sakha ai pe tang chuan a ron la chuaka a bwa le ve le chuan adam takala ferry chu lom he maya ni thum chung a in chu a honga a fanu te pathum ferry te ang maya mel tha te zinga adu ber chu anu puya ta na thlang turin atia lelfa pa chuan lo hniala ma se athil zon chu a hri ta zoka isakor le ihwai sen na wang hian ihlo ting ngei ka ringe ti in alo changa ni thumaral nu chuan lelfa pa chu zin tur chuan a chuak le ta a rei tak chung an tlana kongla chu a thui tol ter moti mai turania atopa chuan woodpecker ferry lelram apel nu chuan phul mun hring dup mai omna hi an thlenga le lam zong chu pangpar moi takin abo chu maya ale lamero chu akol vul thunga nelfa pa chuan sakor hne na chuan nim te chu engwanga kang nge an ni azota sakor chuan tuna chuan scorpion doi thiam rama kan oma woodpecker ferry u naw nu ania ma se an swal dun e ma wangin an khosa dun theilowa an nu le pa an chia kha an chunga atla chu wangin I hmuang hian sakol rap thak tak an lo ni ta ni anin huat na hian top chin po anei lova ram in nei sak an tum rang mai ni henu ve thung hi chuan a thin rim chuan a ka tangin mei a phu chuak theya chuwang chuan a u naw nu den in hialna an nei ani nge yang alal rama tanga no bonan a u naw nu din na chu ati kang ta ni a u naw nu aina swal zoka nu pathum anei bok tuna chuan kan chol ha dam lokanga naktuk jing ma taka kan chuak don nia alo tia atuk jing alo ni chuan woodpecker ferry an hmu dona anin rin ang chuan in rin tak chungin an chuak le ta rilote a chuan an la hriat ngai lo ri thil ri sur le uru aru ari ring em mai an hrita a sakor chuan kapu in ring ro le scorpion doi thiam lo ka le atia a khabe pakhat wana a pakhat le leya omin thli ang mai chakin scorpion which chu aron thok phei tamaya chuti pa chuan mai al aron phu chuak zong zoi mai boka ma se sakor chu thalmu ang mai chakin aron zuang zoka scorpion chung sir deuh hlata chuan chak takin atlana chu vele lelfa pa chuan alu pakhat chu lo kap thatop maya alu dang kale atum lai tak chuan scorpion which chuan ngai tam aron dila ati nat lo tur thu aron thrila oi theinan ti in athi sen chuan a thu tiam chu aziak takala woodpecker ferry ang bokin lelfa pa chu alo mi khwal ta a chuwang chuan lelfa pa poin alu chu apakir le a thattakin a in bua le ta a lithum an cham hnu chuan lelfa pa chu zin tur chuan a chuak le ta a scorpion which ramchin an pel lai chuan chol khomong lovin man mo takin an kal zela atopa chuan pangparin abo chuk na hun phar roi mai an thleng ta chuta pangpar te reng mai chu an moi dang dain an rim tui chak hle maya thli a tho heu mai boka ti chuan hadam turin an chol ta a sakor chuan kapu hei chen har san na lian tham tok lovin ka thleng ta a
ma se thil hlom tak ton tur mabak pakhat kan na nei ania pathian in min pui phot chuan pasal thawai sen kan ni nge yang helai atanga hlalo te a hian lal in na oma chuta chuan engtik lai poa tar theilo na wanglai angreng thi theilo nunna neya nei che a chenga awmna hmun hi ram hnoi pik takin a huala chuta chuan khowela ramsa hlom ber ber te omin chhun zan zomin an beng renga an tam em awangin va in be puya va ton tlang chu thil theilo tukani chuwang chuan kan thei chuan zuan kan kan tum don nia atile ta a chuta chuan ni chung an chol ha tama ti chuan jin turin anin puah cha le ta ni chuta sakor chuan kazin thren de na hi hetle zualin tron ro kachunga I chuan huna ka baksama hin het takin bonla I ke te hi ka hong nei the ang berin ronda la ti chuan ka chet na I ti boi lovang atia ti chuan lel fapa chu sakora chuan chuanga relo te chuan ram hoi chu an nei ta hle maya sakor chuan kapu tun hun hi ramsa ti cho an pek hun ania mun khata anom khom lai ania kan zon khom don ania atia nel fapa chuan kal ro le pathianin kan chunga za ngai ro se atia ti chuan an thlok chhota a lal in chu an hmuwa tle te mawang chuan ni en po alo nom zo khialang ti tur hi ania ram hnoi chu thlokanin lal in step an thleng don tre tia chuan sakor ke pakhat chuan thingkung chhip atok fu zo maya ram hnoi thingkung zong zong chu an cheta lui maya ramsa te chu an thram ta noi maya an thom arap thlak em awangin hmun thi te po ding thei hian ani an pi in a arte chu cho alo pek lai hi alo nia chung ramsa te chu an pi chuan ar ati mai thin ani chuti chu dilo se chung ramsa te chuan an that nge in arin om mishing ala mu ngai lo wangin nula chu alo lom hle maya chu wang chona that talova ransa te chu awon beta a han nem te a kalbong tirta ani chu ferry chu asangin arian nal zai maya a mela tha em mai boka nelfa pai na mu chuan lung ang mai na ding khong tareng maya chu nulain a han mu chuan a khongai ta hlea nelfa pa mel tha kalo lo ma che enge he tai ron zon ni atia nelfa pa chuan engtik lai po thalai ni a nunna thi theilo ni theina ka zonga ni ti pa in asakora tang chuan a thuka lal ina chuan a luta a chunga chuan nula dang pahnih an lo om ve a an ni chu a hma anula mu u te an lo nia ferry hena chuan lal fapa chuan ramsa te laka a chan chu awangin lom thu a shira ma se chung ferry te chuan an lom zia lan tirnan ruai an lo bot sei saka rangka chak thlengin engkim chu an ron chopa sakorpo chu aduna pianga tla nimte pet turin anti boka chu baka anwa pheichon sakor chu an ramsa te zong zong ne chuan an in kom tir ta boka chu tiang chuan thamo kin ram hnoya chuan awak kwal theidon ani nula te chuan lelfapa chu an jinga cheng ve turin an soma ma ni chawa om chu anin om du sia an tia ma se lelfapa chuan an som non le hun po ngak lovin a thil zon adu ber muta ang main an som na chu alo pom ta hala a hnu dewa phei chuan chu tianga chen ho chu ngaya te nei chawin lelfapa chuan chu lai hmun thleng tura har satna ato te chu a hrila a hnu dewa chuan nula zinga Naupang ber chu nupuya a nei ta ani nei ni chuan lelfapa chu an che vela adu na hmuna pianga kal an phal sak boka maro chu phai rom pakhate ro ko huin chulai chuan kal reng reng lo turin an nge na akal lui ani chuan achunga thil thalo a thlen tur thu an hrila a hmun hming po ta na phai rom ani nge ani lelfapa chu lal ina chuan a hriat manglovin hun rei takalo cheng tareng maya atar theilova alo kaltir lai ang reng khan ala thalai reng maya thingmuna te chuan boina nei ho lovin alen kwal vel thina rangka chaklal ina chuan a intihlim thina anupui le anupui u nau du te nen chuan hlim takin an kho sa hova pangpar moi le rim tui tak tak te le boruak thinghlem tak tak te chu an chen ani sapel turina chhuak ve fo thin boka masila ni khachu sazupui hi a uma thalmu pahnih laia aka po chuan ala thel pung maya thin ur taka zel chung chuan a voi thum nan a han kap le a fu ta
ma se aman hole avan doya siamin sajupui chu man atumna talanga trana rom hun chu atlantling alo tlantling reng to mai hi alo nia sajupui chu ala hong tura a in herche tia chuan anu le pa te ngai na in alo khat tarin meya anu pui hne na chuan aril ruwa athil tum te chu engma asei chua lo na a alungai mel zia le aom hle hle theilo dan atang te chuan an unau chuan thilom zia chu an thethiam meya rap thlak ti takin o lelfa pawan duai trana romi kal tlang ani mo an tia lelfa pa chuan ania lom ka du takte u fiu khur ka tum lo wang po ni lo ma se tuna chuan kanu le pa mu chakin ka thilo chu ani chuti chung chuan ka lam chiam ka thei si lo chewa in hne na hian ni tam tak ka lo cheng to a engma lung ni lo na ka nei lo ani chuwang chuan vai khat chau kanu le pa te ka ba muanga ti chuan ki le to lo turin ka lo let le ang atia mi che te chuan min kal san su le fo padu tak inu le pa te chu kumza ni za thum kal ta khan an thi dai to lom I kalani chuan I lo kir le lo kan hlawani chuwangin kan bula hen rang ro I kalani chuan I thidon ani I thidon ni a hriana kan nei ani an tia nula ti le sakorten thei to pa an ngen chung po in lalfa pa lung le na chu an hnem zo lova atopa chuan asakor chuan kapu min ngai thadu lo ani chuan I chunga thil thleng chu nangma thiam lo aniang thil ka hrilang chenga ka du dan te I pomani chuan keman ka hruayang che atia lalfa pa chuan I thu chu lom takin ka pomang an suite ti in achanga sakor chuan I palal in kan thlen bele ka chunga tangin I chukang ma se dar kar khat po I vo mani chuan I tel loin ka kirang atita a lalfa pa chuan rem ti in ni ro se atita a zin tur chuan an in bot seita a lalfa pa chuan hmeichhia te chu akwa den dena amang tha hnu chuan an in veiliam ta a akaliam hnu chuan chung hmeichhia te chu lung che takin an trak ta ni lalfa pa te chuan scorpion witch lalraman thlenga ma se scorpion witch lalram ni thina chuan khopui alo om to a thingmun ni thina te chuan leilet alo oma an mi to te chu lalfa pa chuan scorpion witch chanchin tele a in omna te a han zota an ni chuan an pu le ten an pi le pu chuan tam tak ne na tanga an thon thu a thlak tak chu an lo chu thon thu a thlak tak an lo hriat to thu te an lo hrila lalfa pa chuan engtinge chu chu ni thei helai hmuna hen mal ni lo khan ke ma nge hi karon kal tlang ani ti in a thil hriat zong zong te a han hrila mi te chuan a emo ani lo vek le a tong vai mo niang ti in an lo ni zat hle maya lalfa pa chu thin ur takin a kal son ta a asam le a khabe hmun te chu an lo trok var te ani ti reng a hrelo ani woodpecker fairy raman thlen chuan angai ang bukin zo na zo ta lalfa pa chuan chulai hmun reilo te chunga lo dang te mai chu a hrethiam theilova thin ur takin a sakor chu kal tir le ta a tuna chuan a khabe hmun chuan a kong a thleng to a ke te chu a khur dat ang hian a hria a chu rampo chu a chu asan le ta a topa chuan a palal ram chu an thleng ta a heta po hian mi tharte khopui tharte hmuin engkim mai chu alo danglam na sat wang chuan engma reng a hriat zawng anom talo topa chuan a pian na lal in chu a rin thleng ta a sakor chunga tang chuan a chuka sakor chuan a kut alo fopa kapu hrisel na ka du saka che kan local na lama khan ka kir le dona I local ve du ani chuan ka chunga lo chuang le vatro kan chuang ngal don ani atia lalfa pa chuan dam takin le kepon ka lo kir le thwai ka be sei atia sakor chu thalmu anga chakin atlanta lal in soprok to le hlobet lo to te chu lalfa pa chuan a han ena ril runa takin chulai moi thin zia le lo ro pui thin zia te chu angai to a amit tui tata a chulal in ram to chu voi ni voi thum a han hel kwala pindan zong zong om dan te asir kil tin mai om dan te chu ngei to chwa atuma asakor a hmuna sakor in chu aba hmu chuaka chuta in hnuai pindana a han chuk chuan nom nok li na lo khata har sa ti takin a in dap kwala amit vun lo ai thla te chu a kut chuan han nor chowa har sa ti taka a chet kwal ve lai chuan a hmul war to chuan
a khup an thleng to a chu pindara chuan thingrem hlui to tak mai ti lo chu eng thil dang ma mu a nei lova chu thingrem chu han honga a chung chu a ruak ni mai hian a langa ma se a chhin han hon kan ve le chuan o hian ka lo lo ma che he ai re min nga tir ni la chuan ka moi chhevek to nge yang a lo tia ti chuan a thi na chu thingrem a lo tom khor vek to chuan a ron mana chu lel fapa chu nunna nei lovin le a chuan a tlua vaivuta a changta ani kha zong kha ani e a top ta